Welcome to Mizo Helpline Show channel. Wala tunai chu zia huwa lar khop maya kan lo sa theu to nga te han mizo te pon kan in ti mu sup supa cute khop maya computer ma a mo ten kan in milem ang deuh reuh hianin anron AI hawin aron siama te chuwa tira ka mu phe jong ke phe chora tak tak mo ka ti ya awan cute reuh va thareuh siam thei tak tak mo ka ti ni maro chu ti hena lem mai mai kha lo ni ya po ni sela zio huwa hianin thalak nui za thlak zual te le maksak zual te kha kan en hawanga khoinge maksak zinga pakhat na tivel te kha comment lama te in lo sei ve theu don ya